man lai hian Russia ram chunga thingtlang kho pakhat pia luka chuan engthil nge ti hriat lo eng na sa tak mai ron thlok phwa in chung lai ram leilet te chu ati chiat pha nuala atu khovar nuwa lo nei tu ten rang takin an ron en fia ngala an leilet nei chun na sa taka ti chiat ani ti an han mu chuan an thin rimin ti vak ngei nala an shebok si lo an pa ber putar chuan engthil chiangi ani sheturin zan lama afa te chu changru turin thuwa peya chu vele afa u te chuan an no pangber Ivan amo phurna an da ngal mak Ivan ala chu thim hlau chi tak lo ni in a she hleya mase du thlan tur a unau ten an pek lo mai ba ka aparin na a hlo chwa ve theinan ti in a in ti huai lui sham shama khothim hnuaya a thian saku bemol mol chung chuan a chang taran mai reivak lowa sakor varlian tak hi ronin lana rang takin a shui chu a the chuak wata a thil futsat mai mase chu tingo ta shen be thei chi zia zang alo ni lo sakor chak tak chuan leilet zola a hnuk let zeka an kho thlir na in te a sut chiat chunga Ivan chu a in the lu dora sakor chuan ban sang taka a thlo chhopui ta dei mai Ivan chuan makati in a hlimpui phiana noi lam phai twal mun mo em le an kho lo lang ut mai te chu zu khlirin a au chel chula mase hlim rei vak lo sakor no chu che swal zuin noi lama an tla thlat chora rei vak lo Ivan chu a thokang le thei meya sakor ro du ma tangin tal chhuwa ngai na a shetlat lo sakor mang ang tal chhuwa tum a han mu chuan a leina ta ema pai na tir chan ber kha thei hilin puyatum ta zoka a thei to pin po chhuwa tum ve bok ma se omzia ombok si lo atopa apia loka watermila chuan shui chu thlungin mil mang chuan a hnuk chuak thei ta sha mani a chan chhuwa tak sakor nu chu alom awangin amit tuiron luang chuak hiala chu chuan Ivan a thinglung a hne ema an leilet ti chiat sak to lo tura intiam tirin a thlun na shui chu a phel saka chu vele sakor churon eng chuak le in a chhuwa zelena wanga alom zia alantir hnuwa a kalbo san le tani sakorin a hnu shepa wang khan an leilet po a chiat bel le nuala atuk lama a palung oilo tur zia po mutlang vekin tivak ngei nala a shebok si lo khovar hnuwa chek in a riak Ivan a ron har chuan an sakor ni haulo a mazona lalber sakor thami ni o malian le moi em mai sakor dum pani ngot loading wang chu awa muwa chuta ahnung lama ori wang chuan phuzokin manro achu ngal wata phim khur taka awa pan nei chuan sakor no lian waklo lo bok run chu awa mule ta hlol mai maktak maiin alo chong zet zet theile ngala sakor no chuan zan lama a chan chhuwa tak sakor war kha anuani thulo shilin sakor dum lian tak pahni te kha thilpe katana ahlante ania ama ngei po chu Ivan apui tura tir aloni faultin kan soi chunzom to mayang relo te Ivan apa putar khan an leilet alo chiat belle to ani ti aron mu chuan thin rim takin Ivan chu akau tuara Ivan a hlau thong chu atal boy tak zet fall chuan thilom dan chu lo shethiam ngal watin Ivan chu a hnunga chuan tir te a kol phe ang me chakin an leile ta chang chuan atlan chwa puitani Ivan chuan a chian thar thil ti theina chu ro puya ti hleya fall chuan in ti thei takin abul chan na chau ani thu alo shil vei ham an sakor dum pani te kha an thei ngila wangin Ivan chuan lakir sakle ngei turin angyen le a chu vele fall chu ring takin a han fei fuka ari thang khok chuan leilet wa thleng phakin sakordum te chu an ron tlan let tawang mai ni an ron thlen vele kho chung lampanin an kalngal thuaya bazar mun lun tak an wa thlen chuan an leilet ti chiat ani wanga an chan tak zong aya a sakordum pani te chu shal mai aril ruka a sakor te chu an chat awangin milian haumit alangal hle bokani folero chuan mi hausa te ain sumdong pa ngai hena man zoka shal mai turin arona mase Ivan chuan lo ngai peimo saklem lovin mi hausa hena man to taka a shal thei ngei a in ring tlata lalin zona adin puita chat renga mase shiat lo chu an ram lal ber hi mol chhale swal thiam tak mai ni in aram mi puite hnoi chiat la thin mi ania bazar lama zuk thlir chuan Ivan a sakor pani te chu zuk mo in amitalata ema alei sakmai dona moti lain sakor nei tu Ivan chu rukruwa apu ta daya
ani ang lo nei tu satlia ve megin sakor tha chung chuang anei phak chu a ring lo bur sipai te chu thu pe in a chu sak ta mak mai ni Ivan a chuan fall thuron alo ngei poimo sak lo wang khan a in chhir hle a in thiam lo chu fall chuan leina tin a ma ang bok khan a han fai fuk le a chu vele sakor te kha an thlun na to lai le ra chang atlan chuak le in lalber to lai lir chu a in khei khup thoka sakor te chu Ivan hneina an kir le a lalber ero chang phut kai povo chungaron tho chuakin a thin rim lutuk chuan Ivan a chu that turin a ti tak khur khura mase a khon bol pakhat chuan chutianga chet lak ngot chu a ti chi lo thu aron shilvat a chan po lo nei tu chuan ti swal a nei om mi puiten an shiat meu lo wangin lalber chuan dem a hlo thei don wangani chutianga ni ta ka chuan a khon bol thoron angin Ivan hneina aran rol en kol na thok turin a som ta zoka Ivan ate ang lo nei tu tan chuan na sang tak ani miawa wangin alo pom ngal thuaya fall chuan an thangkam mai mai ani ringin alo pom pui vak lo na a Ivan ero chuan ngai that lo na engma anei lo zanlaya lalber chuan mumang mak tak tak naiin Ivan a thunwaya asipeite chu lo om vekin alu an lo tan saka a hlaulu tuk che thom wang chuan lalin chung om zong zong po an har pha vek nge nge ni Ivan a chu ani telin khomi telaka atlatlum so thle ani ti lalber chuan a mu mei hau lova aw manuam thei tak tak to lo a khon bol chuan ada bodan tur kong dap puin mission hla om tak a hlotlin thei ngai hau lo na tur muna tir chhuwa chuan rel ta a mission hlo cham chuan an that thei don ani Ivan a mission masaber tur chu legendary firebird avazon chhuwa angai dona mitam takin vaman antum na lama an lo thi puinwal to nge nge ni lalber thupek ang chuan Ivan le fall chu an thok chuak ta nge ya Ivan an chuan han hupur na po a nation lo ram hnuai pik le dam rei rui tak an thlen nuwa fall soidanin an savaman turina adu theibil sak chi khat an omna mek ram hnuaya chuan a om thua soya an kalfe nuwa theira chu va mu in thingkung lian taka alora tor mai thelei tam tak muhil chungin an lo bok fura chu theya chuan muthilna a telwang lo ni in sawa an man theina na puitu thatak ani don ani sawa omna thlerkar an va thlen chuan aron lan hun ngakin an mitan len kara Ivan a chuan an theilo te kha mu thei ngei turin veivuta chuan a the kwal thet theta maktakin an the na le chu ron eng sen popin le hnuaya chang sawa moi mei chu aron thlok chuak ta sawa chuan theira a mu ang te chula in a ei tange ya reilo te ya che tha theilovin a let ta top mai amu hilta moti in Ivan chu a phur to hle mase alo la mu hil reng reng lo chuni in Ivan a beka theite chu aron laban ta deu dewa ram sadang angin ama chuan alo thok ve theilo nge ni Ivan a hlaulu tuk chu atlan cheta chiama fall chuan apu churon pui vatin anin chanton deu zak zak nuwa savathin rim chuan mei na satak phu chuakin an che vela thingkung te chu atikang ta hlua chuti hlan chuan Ivan a le fall chu theito pin an lo tlan cheve bok mase sawa chuan ron nang ching le vatin an kianga theira labang chu aron dil le a theira hnung ber a ei zota modia van nei thak takin a thok ve ta hlau mai sawa chumu thlo in tuya chuan atla zuya chu vele Ivan a chuan hon turin a phuar hlom theita ni atuk lama ho mei turani lain Phoenix mai al eng te kha an lo om to hau lawa manani wang chuan alungai na mitui aron luang chuaka Ivan a chuan alai natle tatlat mai a phuar na te chu a phel sakle thuaya a phuar na phel ani vele ron eng chuak le ngalin van lama a thlok chawa chua zalen nani ta ka wanga lom thu soina ni om takin a mul pakhat eng wat mei chu aron thlak sakta ni fall chuan an missiona an hlo cham ta ka wang chuan lal ne na kir to lo mei chu chazokin a shia a mase Ivan ero chuan sawa mul chu an hlotlin na fin fianan a chato ka ngain kirle ngei chu atum hle khuan thlen nuwa sawa chu an hontel lo wangin lalber chuan tha theina rim chang anei tange ya mase Ivan a chuan phur takin sawa chu aman ngei thule a chhuale tak thu soin
Amul pakhat ahon kha ahan phor ve ngota mase en na reng alo nei to silo lalle akhon bol te chuan za em alo noi so kwal velin alutan saktur chuan antita thawa chuti lai tak chuan van churan eng pupin sawa mulpo aron eng le ta sawa khan Ivan amang ang awo chu alo shia a ronjan pui turin arong kalle alo ni mi pui te chuan sawa ro puin Ivana aron pui ani ti an mu mai baka athupek azom lai thlenga an han mu ta ka chuan ro pui an ti in an ngai sang ta ema lalputara chuan tha du te ma se lung oilo takin anunna azwa sakle ri anga ya akhon bol khan mission dangron ngai to apui le ngal thuain tu ma ti thei haulo turangai mun la omle kalhar sataka tir chua antum le ta tun chuma chuan tlang sang cheng che zeta lon ka in vuram lalfanu awa shwai chua ngai don ani Ivan chuan lal thupek chu nial boy lovin an tirna lampan chuan a chuak le ta na a vuraman vathlen chuan fol chuan let le mei turin hanti bok ma se Ivan chuan angai thadu le tatlatlo tlang chip chu engtin tinemo an lon kai thei meya lu ka zau tak lo omna an vapan nei chuan vurtlangin alo dan pin tlatawangin an lu thei tlatlo vanei thak takin an magic feather mangkhan vur chu anti tui thei hlawa chuta tui luang chuan fol chu len thla in vur hlomin alir pui le lopa athi pui em lo hlau Ivan chu puk chunga lut selin nulamel thatak tak vur kwanga lo mu hil mek te chu awa muwa lalfanudik tak chu tuber nge po shiat hlei thei ani meu lo magic feather bok khan nula shang te chu an nar hol zat sakin lalfanudik tak chu aron thau chuak ta nge ya Ivan chuan lalberin anupui tura adu awangin shwai ho tura tir ani thu a hanshil deka lalfanu chu alowin duin chu thu chuan atilom haulo pasal chawai sen tak mu tura nom to lo wangin pasal nei atum lo thu alo soi ngal deuh thor mai pon lama chuakin Ivan a huai sen na fianan leilon mor chang chuan azwang thlat thuta chu vele Ivan chu rang taka zuang thlave ngalin lalfanu chu zukhum him alatum ve changa a huai sen na chuan lalfanu thin lung a ne ta ema a korfol puk tak chu parachute anga mangin Ivan chu azuk chelle man lau mase Ivan chuan ti pal liawin a korfol chu a ham thler palle hlawa noilama tla thavon vonin leyan thleng chep tia fol bok khan a thlalai takron parin aron puile man hlawa lalfanuero ni khoshelawa omzuin Ivan chuan het takin achela lalram lampanin an thlok hole tani khomiten an lo mu chuan Ivan chu an ngai sang zwal tela lalber ero athin rim so bul to ani ber arwa man na tenom tak chuan omzia nei thei bok silo Ivan chuan lalfanu chu an shwai shanta ka chuan angai to hleya ani na taka chuan lalfanu chu amel that mawangin a mu chantir phata changkhan angai zong ani zanlaya a omna tawara chuan hanlon chhowin pangparte a han peya anin kum rei tak ma in lalfanu chuan tu moron lut wangin anam thla thwaya pirate pakhat ron lutin lalber a mu huna a hak turtan thomno shang aron pe ni maselal fanu chuan thomno dang zong aya pirate thomno zok chu hakang yatla tawangin adu angai chuan ti sakania dining hall awathlen chuan lalber chu putar mai ani ti wakmu in pasalatana nei achak lo tak zet ani nei na turti khotlai dan ngai to in an chung ko thla chongina an man thin zungbun ne ngei lo chuan pasal nei adu lo thu soya ani na taka chuan chu zungbun chu mu tur po om to lawani Ivan ron lo chuan phur takin zungbun chu azon saktur thu aron soita dewa lelfon thil tum chu aman lo na samai si fol chuan an mission pathum na tur a han shat chuan khoilam konge zo tur a sheto bi khaulawa arsinena chanpui turin adila ngapui hlim thlaron langin thlimang chuan chhana adong ngala anthil zon tur chu ngapui ko chunga a om thule chhumpi alama anjin kong tur chu ko mu ania atuk lama chulam pan chuan an thlok chuak ta ni
chum chunga an thlo lai chuan Savalian ron thlokin Ivan chu ron ti buahin tuipuya atla zuya tuipui chunga chuan chain lian tak tak lawin zam noi chu zuk mu in angai na a shelo tak zet tuipui phone na satakin anwai tak tak ma in fall chuan azuk chan chuak le man hlawa mase an chum na mun pia loka thliar karamo an ti chu ngapui lian shol ro pui zet lo ni rengin ngapui le fall chu anin be theitlat mai ngapui thu soi chu fall chuan Ivan ne na ashil fia chonga a soidan chuan longmi engemaw zat ti pal thil thuwa adol ta ka wangin mishing te thin rim chuan an phuar hloma kumtam tak che theilovin an tan tira lo ni ngapui chuan amidol te chu chhuah du hle ma se an phuar na tanga tal chhuah ngaina a hriat miau lo awangin a theilo thua soya alung ngai she om telutuk chu amit tuiron luang chuak hialani Ivan a chuan ti dan tur ngai to chuakin fall nen chuan ngapui nar ko chunga an thlok luta fall nena a thla mang chuan ngapui pangti chu tai pheizel turin atia chu vele ngapui nar za chu aron kang tawak waka a hat cheu tak tak don vele Ivan ate thian dun chu thlok chuak le ngal vatin ngapui hat cheu chuan an phuar na chain te chu ati chat ta vek mai le a zalen ta ka chuan adol tak longlian zong zong te kha a chhuwa vele theita ni an naber zungbun an lak thei hilani ti an hriat chhuwa meu chuan ngapui chu tui chunga alo lut man chia to a mase ngapui ron tir chak ai ron kal chuan an zon lai zungbun ngei mai chu a ron peta hlau mai Ivan a chuan enge ti le ber tur po shelovin a ril ru boi hleya lalfanu chuan pasalanei san tak tak tur chu a phal thei ngang bok si lo tukvera chang bokin lalfanu chu a han mule a mase tun chuma chuan lal khon bol khan alo en thakhiawa zungbun anin hlan don chi atia guards te chuan an ron lu chil ngal an thoma ron har lalber po asilai nen ron tlan chuak ve chon chonin lalfanu tukver bula fall lo om chu a mu vele a kap dur mai fall chu che theilovin leilama abir thangala Ivan a chuan engkim lo mu in vapui du hle ma se a thei si lo tanin chunga khungbo ania a hmangai emin pasalanei san mei don baka a thian fall an ka hlum sak le zel bok nen a ril ruana in sheomati tak zetani lelama lalfanu chu arte hian aru machang a inzui chhuah tira kholai kil khata chuan fall chu dampialin alo la omreng chuni in lalfanu chuan thil omzia chu a shilfi ngal zung zunga a soidan chuan lalber chu bomtomin a hnena lan no pan le thei aduni chuan belpui lian taka tui chuan sawa a inchi a masak phot angai thu shila bel pakhat na chu tui so ni in beldang le chu vur tui vot anianga bel pathum na chu bong nu te chuan so ani don ani mase van doi thlak takin a khon bol pa zet zet khan a thok nge ani ti fianan Ivan a chu en chin na na mang masa phot turin alo ti peka Ivan a chuan a thi pha mai don sia chu wangin bel chunga an thlak tur an lak kho mangai don ani zungbun le magic feather chu an nei sa to a mase bel pui pathum na a thlak tur nun na pangpar an la nei tlat lo chumi la tur chuan khovel top hlataka an lak chopangai dona fall chuan pangpar walak chu in huam hlema se a thla kha ka hliam ani wangin a ke manga atlan char charangai don ani atuk lama chuan mi puite ron pung khomin belpui lian zet pathum ngot chu hun chu ania lalber chuan Ivan a chu shwai chuak turin thua peya chung bel pathuma te chuan thimia lova a inchi avek theiani chuan a chhuwa zalen tur thua soibokani Ivan a chuan thi tur tho thowa a in ngai awangin lalfanu hnena a hmangai thu chu a in puan fai ta veka chuta lalber thin rim chuan ron nam thutin belpui chung atlak vele lalfanu chuan zungbun chu avom lut ve ngal Ivan a chu ronin vor chuak le vatin bel pahni na a atlak vele Phoenix ron kal chuan a hmul pakhat chu aron thlak zewa a him le ta belpui pathum na chuan tlalut le in lalfanu mang anglutuk chu a tho cham lo chau to fall chu a hun taka aron thlen man lo chuan adam chuak don hau si lo mel sang tam taka tlan hnuwa nun na pangpar om na chu a thleng to a mase chu pangpar lo tur chuan anun na a chana ngai don tlat mai
chu sakor no chuan anun na aya Ivan a chan chuak turin pangpar chu atliak ta thawa vana changa pangpar ron tla chu pelpuya chuan ron tla in Ivan a chu borua ka aron kang chuak del dela fiana zong zong apal tlang theita lalberla chuan athok tak taka ngain belpui sataka chuan azuang lut ve ngota porpuleng lian tak chunga tang chungin aron chuak le a mi puite chuan an lalber chu nui war chungin an clear liama Ivanero a chian fola omtak lo wang khan a hlim thei tak lo fol chu chau takin hnim chunga alo let nya ya thiturin a in peita a thimai donamo a in ti lain thovir sek chuan aron ti har tul Ivan le lel fanu chuan an ron hmufu hlawa fol chuan a thi a hun trep to thulo shilin a chian pa chuan lungche takin akwa vonga maselal fanu churonin puangin pangpar chu tuman an lo ngam lo nana khatianga soi kha ani thule a in pumpek zia fia na jok alo niya a thi don le talo mi puite chuan Ivan chu an lal tharatan an ruat ngala lal fanu nen chuan in nei zuin an zawai chuan hlim takin anom tani ka video min lo clear sak tu zong de chunga lom thu ka soya khongai takin subscribe like le comment te kha min lo ti sak ve cheu don nya